He video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril roi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e September ni somni kumsanga zakwa somkua ania Stockton California bula Barnes Katluya sangaman tumin mi pakhat hian nga koyachia sangalian chade Manila hankang mom sarila fatena bel hantal se ti vela ngai tualai takin anga koi chuan enge mo ok ti hriat takin arit tanal mai zoi muangin a han phi naya ma se athil o chu talmi alo baka sangani turatan chuan arit angreng hlemaya makatiril rudeu a han phi chuan plastic bag dumathil fun alo bat fu lek hi lo nia ain fun uluk angreng sia a hok dak le kut thlei chuan a han phel khera a be seilo lutukin mishing ketan bun hi lo om luau mai a phuchiang hlea fatetana han hon ngot chi ni silova Sen Oakin County Sheriff Office lama hriat tir tangal ani amuna chuan police te po anon thleng chop chil ngala mishing ken ni soipo chu adik ngei tianon finfia chuti rualin tu kenge tiro an shabik lo top mai nga koin ke bungka ok tianron reporta kenge chu ni hi ron tiringa chu antana holutuk minaran shet bak chuya bozia anei tu she chuak tur be sei an nitlat chuero chu thiamna big nei homicide detective te na ani thunga chu wang chuan Sergeant Amaro Mayoyo Hovin chu khesu kan chui hole don ani ole kan kal thui main like khan pele lokila tin he channel hi ilo subscribe no ni chuan khoi mi an subscribe sak ve ngala notification khai on page chuan video tharlo chu piangin you first je thei don ani Sergeant Mayoyo chuan kebung ringot chu ani aring lo deuh hleka khoi ema chuan tak sabung sang dang po mu chuat tura omaring tatlat maya chu wangin chu kebung chu tu ke nge ti hriat tuma be chul rualin atak sabung dang po zon pa atumta ti chuan hun khora lovin chu luya chuan azon na chu anan chunzom ngal chu chuka rohman na fel taksiamin tuilut mi tenen thanem ngai takin anan zongta luikam lama detective rual ho an lo ve kwal vereng boka ti chuan atu khovar leilung lan tran vela chuan luikam lama zong tu detective te chuan plastic bag a thil in fun lian chang reng takhi an char le tanol mai an han hon chuan mishing ban pani rong noi mi ten an rong noi kai lo tur chin bel nan an manchin masking tape a ban re ka char bel bom hi haloma tin chu ti lai tak chuan long ne na lui tuile tui hnuailam dap tu te poin mu chuan lo nei ve boka tui hnuai chang chuan puana in tuamin mishing om le kong boran lo khai chuak ve meka tin a hnu deuh loka mishing bob ding lampang le lubung hi sarang ipa ashana in khungin an mule boka chumi rual chuan thom no engemo an char tel bok ani darkar engemo zat an be chunjom le nuwa atak sabung sang te chu an mukim theita ma se tunge ni tiro chuti mai soi thei alani ri lo arwang dan enin tuya atlapalaniang hanti chal chi ni lova an case chu namai don lo hle ti chiang ngal tol thana satlia marap thlak te lulnen hemi chuan athat phota a chandara pekshang thlein a phur chuaka chulai luya chuan ava paita ti nani mela thinrim thutami kuthlak palanilo ti hriata ache dan enin film taka in ngai tu turin hun po mangrei tok ti chiang tin chu tianga fel fight taka ami tha ruang song bol thei chin chuan chui chuan ni lo na tur kal mangpo aman thiam hle don ti chianga tunge chu tianga tim na nei hau lo le film ker korat hilarap thlap top ti du tu chu niang ti hriat chua zon chua a phu tok shemna pek chu nu chui tu de na alo ni le don ta ani an ruang char chu ruang en dik tuin uluk takin a han zir chiang ta misual chuan a tak sa chandar nan chuan thil kor saklam zaina tura siam chemte hanei chi amang ti a hra theya a thi chan takle a thi nuwa chandar nge nia
adam lai nge ngai sak le chandar ti sha tur ro chuan hun ala du don baka thuk zo ka zir chian ala ngai don ani chumi nu chuan an thom no char chu an endik vele ta ipte a chuan wallet pakhat hilo min chumi chunga chuan California State Driving License pakhat hilo hlau maya chuta tang chuan an victim chu kumsom limi Semili Mekalawa Stockton khua cheng nin an sheta chu ba chu a main poi khoina te nau dewa man lo ni to chuta tang chuan a fingerprint an lo kol hlau maya an ban chara khan akut pha alo la him hlau boka chumi mang chuan ani na chu an fin fia theita ani ti chuan aruangan char thu chu a chung ten va hriat tirta chumi rual chuan a thi dan chuina turatan a poimo the wangin semia chena in chu endikan an dila a chung te po chuan eng ma har satna siam lovin an lo endik tir ve boka tin abial nuin aruangan chardon ni khana bo thu lo report man to a seidan chuan hun enga ma chen a phone call don to lo wangin mai chana mu tumin aina chuan a pheya ina va thlen chuan alo nok nuaya bungro le thil hlu enga ma za da bo baka a motor jeep Cherokee po a botel nge thil bo zinga chuan a silai kol shotgun pani revolver pakhat le 9mm semi automatic pistol te a telbok ain chunga chuan phekhok hniak hin mua a chian le zolnan electrostatic sergeant ti te pon nea but phekhok hniak nin alang fingerprint po an munuala amai ro chu hei chu midang fingerprint nge anie han ti tur pakhat man mu chuak zolo chu wang chuan semi chu ama in chunga thale chandar nian lorin deuna chu adik lo phot nin alang ta dewa ani lo poin poi khoi tu chuan mu chua zo haulo khopina nuwa thup thiam tinani dona thisen le ti sa them te phei chu thil sil fai har takani wangin chuina chuan ruang chu khoi darani lo nin an ring ta deu ani kalmai tumanin bot sailain detective pakhat hian bolin chung chu cn hian awa chhun le mai maya chuta che chuan thil poimo takawa mu chhuak tatlat mai bathroom chung bol kwang noi deu tuiluan chuan bula chuan thil engemaw lo tlewat hi a hmua chu chuan a beng har zok hi ni ber an zirna tangin ruwa protein chikhat collagen an ti chuan enga kaplet chakhle tin lo shetoa chulai hmuna chuan mihring ru chunga mi collagen chu kai ni theyangem tian ngai to ta ani ti chuan uluk le zwalin tuiluan chuan a pipe chu anan endik non le ta chuta chuan thisente ti sa them le ru them te reute te an mutsuak ta nual maya chuta tang chuan an ruang char chu chulai hmun ama chen na hmun nge chandar chunin alangta tin atnuwa chung thisen le saman char te chu semia thisen le sam nge ni tian fin fia le tabok ani chuti lai chuan arong endik tu te point nan lo chhun zom ve mek zela an victim chu achala silai ka na hliam lo ma chu athi chan ber chu nin an ngaya tin nai set sota hol chila ka ni ti afin fia thei boka achala chuan silai zenina phu kan na po chiang takin ala mu thei ani alu tang chuan silai mu po chun la chuak ngal boka chu silai muzir chen na lama mi thiam big ten an lo endik ve thunga asilai mu size te asiam na man ruale ari zong te chik takan zir nuwa aka na silai chu .22 caliber rifle ani tian shele theita tin chu mai ni lovin silai mu sei chiat dan le ain rin dan ten zir chen na tangin western field siam silai ani an ring bok ani semi na chuan asilai bo ta te documents baka a motor bo po chu a document an mutsuak boka chunga silai number le lir thei number te chu National Crime Information Center alam toya NCIC an tianan dalut ngala chu system chu internet kal tlanga nu chui lai le poi khoina sang te chanchin nu chui na thok tu te dan keng ko tu te le police sang ten anin shet po zung na tura siamania an silai number le motor number dalu te po chu khoi emon lo muemo poi khoina danga tan manemo eng tin mo takarin lelani chuan chu khe sui tu de chu an ron shet tir ngal thei don ani
Nithum nuwa Stockton police officer pakhat chuan an victim in atanga meleng mazata hla a motor chu kalsanin a chhar zuya ma se uluk takanen dik chung poin thil tangkai mu tur om zui lo thung an nu china konga chuan mason na chu omte meu ma se tunge poi khoi tu chu nianga khoyange omang ti lam pangero an la thleng toy ang reng hlea an victim semia thenom khoveng te po atam theng beran kom kuala chip chiar theng berin uluk takin thun zot kwal chung poin thubeng war thlak chup chhuat tur nei tun hnai thom dang lam deuh hriamo thil dang lam deuh lo hmuemo mel shet lo wak vel lo hmuemo po an om hau lo an bedon to lama mi pakhat chuan man deuh khan kumhni vel chu ni toang aina misual an luta vau betin an rok to tlatin kashia alo ti ve hlau maya kumhni malama thil thleng dai nen choren kai hnoi donem moni ti mai tur ni ma se chuina thil dang lam deuh lo thleng ton hriat chunani miao wangin chuizi turan da ta phot ani ti chuan police record atangin chu in rokna khesu anan hai chhuak thar leta amo phurtu chu Stephen Horninga tiania an man chuadan po an victim semi chuan ama rok tu chu hria Stephen chuan silai tin chungina rok nia soi wangani ti chuan chumi chuma an victim lo rok to tu Stephen Horninga chu anan ngai ven thar leta top maya address an shet nun bera chuan alo om to lo le ngala ma se vani thlak takin an unaw zinga upaber hi an bul college pakhata security guard na thokina om ti an shet chuak hlawa chumi hnena chuan Stephen chanchin chu anan zot ta thil tam takan zo zinga an unaw chanchin a soidan chuan nu chui tu de benga ver ta deuh tlat mai ani chuan an unaw chumi pa pangan ni thule Stephen le an unaw pa tho denire Horninga te chu anin kom ngei bik thu alo soya an pani chuan an mi zen ana wangin anin zui hnem bika ram vale lui kalvel te hi noman tin an chuak dun deuh reng ni na soya Barnskat lui vela po chuan sang manin an kalfo ti soi chuaka chu le chu semia taksa chandar veka an mun mun chi khani wangin nu chui tu de chu an phudeu zuk mai chik zokin Stephen le deni te unaw chanchin chu anan zot lea ani chuan thubeng ver zet maya soileta chu tinga an ram wana chuan ni khat chu sazukan kapa an saka churam hnoya puwa tamai lo chuan inan hona an bolin kuang an puwa dunin a soile ta zel maya tin deni chuan asa chiale a ke vel te chu plastic bag a thun khomin apai ti te soibok ani chung thun an hriat taka chuan atira an ngai thu tak vak lo angain Stephen le deni te unaw chu chui zui trul ria va hriat na an nei ta tlat maya an bathroom bol kuanga an sazuk ka an puwa dan te asa chiale a ke vel plastic bag an khung dan te chu tunan victim semia ruang song bol dan ne nai nang riau maya tin chu baka an unaw chuan salo puwa photon ni chuan mishing ruang chandar vel pon ne so hle don ti chiang reng maya chu wang chuan an unaw chu chui zui nge an ngai ani top mai ani investigator chuan an unaw pa chu luya thom non mu chu te po chu an entira chu ta t-shirt le ke kor bul chu a unaw pa denia ta ne ni nang riawa hriat thu soile ta ngala thilom zia chu aronin nerem chho ta tel mai chu ta le an han chui thuk le deuh chuan ruangan charmani chia September ni som pakwa tangkhan Stephen le deni te chu an lo bo dai maya an chung te point an omna chin an lo reng lo hi lo nia chu ti taka an rin hlelom heavy taka chuan nu chidre chuan court an bung ruwa da phalna search warrant baka an mani ngei po man phalna arrest warrant an latarup mayani November ni somni sanza kwa somkwa tol thana thlena tanga thlani vela chuan police te chuan Stephen le deni te unaw chenna lirthe nu son mai thei chi in te anin pui berbula in hung chu anan dapta anin chunga chuan tu ba om lo ma se anin bul maya chuan evidence poimo takan va mu chuak ta hlau mai chuta chuan rifle dot tan bun ninge an hriat hi an chara an victim ruang silai mu tangin ama kana chu Western Field Company siam .22 rifle ni tian lo hre toa
chu ta silai dot bungan charpo chu anan en chian chuan Western Field .22 caliber rifle dot ani tian shele boka chu tiang chuan anin dap ni khatna chu an hlo tling thokhat viau ani atuka anina chuan an vakal lea vani thlak takin an suspect pakhat zok Stephen Horning chu alo hlau maya ti chuan semia tha thu boirin hlel thua chuan an manta an suspect pakhat zok deniero chu achin hriat alani ta chuang lo Stephen chuan semia thina chungchanga chuanin nam hnoi lo baka engma hriat nei lo thu sein au nau pa Stephen po om na china hriat lo thu seya I hreom maya han ti lui ngot theini heklo thil hriat chua bel tura om be sein an pa ber pu Horninga anan kom vele ta ani po chuan afapa deni om na chin chu shabik lo nin alo in sei velea chuti rol chuan tol thana silai chungchanga chuan thil poimo tak sei tura lo hrelau thung karnikal ta mai khan deni chuan .22 rifle adot tan bun chu manglai mu nge thu asoya chumi chum chuan an una win Stephen anen chuan anin bulanoma deni chuan asilai .22 rifle chuan an ui vul lai kapa Stephen a point halchi khat crossbow an tiang chi mangina kap ve bok ni na soya an ui ka hlum po chu an chen na bulloka an phum nia hriat thu te a sei bok ani investigator chuan uian phum na lai vel ni a sei chu anan endika mun pakata hian leivung tharlam deuh hi an va mutangeya an han haya a soya ngein ui ruang chu an va hai chhuak ta ti chuan laboratory a lain an han endika an base ngein ui thluaka chuan aka na silai mu chu alo la tang hlau maya ti chuan chu silai mu chu phorin mithiam big ten uluk ultra pro max plus in anan endikta ani a masaberin chu silai mu chu Western Field .22 caliber rifle muani tian finfi a phota chu semia ka na silai ang chi ngei mai khania chuta semia lua silai mutang le ui lua silai mutang chu anan endiklea tlema silai mu chu lo soi deuh to wangin za chuan soi ngam lo deuh ma se silai phata tanga ka chuang ngei nin an shele ta ani ti chuan chuan thu hriat bel zong ne chuan zelama an dalu to Stephen chu an vadop thale ta uian ka na silai mu le an victim lua silai mu in mildan te chu anan soya tin an unawa uian ka poin chu silai chuan mangei ti te pon fin fia to thu ten an shilta ka chuan engma shelo top anga in soi chu harsadon ti asha thiam chhota te pon yang a ma soi chualo thila soi belle ta ani a mai ro chu a thu soi te chu ama tel ven lam nilovin aunau pa chungchang ni berzoka a ma kum nia semia inarok ti po chu thu dik takani thu soya khami chum khan aunau pa deni chuan semia chu police hriat tir lo tur le thu boy siam lo turin a vau chiama chuti chung chuan thu boy chu thelu ta thowa chu wang chuan deni chu a thina ur hlea rem chang mu vele tha tum thu sei chhuak ta hial ani ome ma se ma ti main nau pang khoi khem thu boya zela tang le ta daya tol thana thlen ma de lokhan atan hun tang zovin ron chuaka aron chole chuan semia laka athin urna chu alo la re hau lo chunin Stephen ne na chuan semia chu rok non lenga ta tum thu po alo soi nge ni ome chu tiang thil ten an hriat bel zel taka chuan nu chuidre tan thilom zia chu a chiang chhoda tel maya deni chuan atumangein an victim chu varok lenga athat zui ta ni arinom ta viau mai ani lo poin rok tum mai ni lovin tha tum sain a chan na tur chem tele a khung na tur plastic bag nen lamain keng lok vek poni thei an tiani chuti rol chuan evidence an mu chua le thil rodin her chodana an man zok Stephen chu atel ven omalan lo baka chataka police te thopui ta ka wangin a thu boy te po an ti top saklai lok ta filim choin an chua vele tari ani tharuk zet chu tol thana chu an chui ta masona tam takan nei to chungin poi khoi tu ni an hriat ber de ni chu an laman thei chuang lo akum le march ni somni pani kumsa zakwa somko pakata chuan
a case suitu ber Sergeant Armando Mayoyo chuan phone call poimo zet maya donga aron betu te chu Arizona State atang dai na nia an suspect zon mek the new horning chu Winslow Police Department ten Bangkok thuan man tian ron hriat tir ani an lo man na mun Winslow khopui hi tuna an case sui mek na Stockton California tang hian mel zariat chuang dai hlau mania alo thleng thui man hle to ti na nia akal na pianga boina chhuak ani hot mai Bangkok chumchuan deni chuan 9mm pistol kingin an Bangkok chu vau bet chungin aip kena chuan dollar sing ni sanga lai khung tira a mai ro chu bank chuan in vena thata kan lo nei hlau maya chu tiang ri grum thila tran pui tuan ko na tur chuan ala man lo vuaru veka ti chuan deni shed lo hlanin Bangkok chuan ral khel dar chu alo metru man ani an pia deva police station de chuan chu alam ri chu an lo shet huaya detective Elmer Hasia kai shroina in police nga mazati kar pa nga yanga chei police car mangin an phei ngala rang takin bank chu an hual tangal ani detective Elmer chuan bank chung mu theina laya chan muna han siam rem phota ma se duanga mu chen thailo wangin film khur takin a ve phea bank bang bulloka thleng phein tukver tang chuan han thlek deka silai keng mi pakhat amishen pakhat silai tin chunga om na bulkong kalam panaron nung tol chuak mek hi wa muthea kongka bula chuan lo changin aron chuak che chu anaka asilai na lo hola asilai ken chu sakin apoi saruk sa po chu an lak sak zui ngala deni po chuan nun na da khamatal boi vel chu tula tilovan yang changzi lovin abana pharta ani police te chuan an mi man pa chun deni re horning ani tian chen nu chuan kan soito National Crime Information Center lama khan aming chu anan zong ngala chuta tang chuan California State Stockton khopui in thana zon lai mekani tian shata ti chuan chulama ama zong mek tu Sergeant Mayoyo le a ho ti chu an ron hriat tirta ani aman tu ten akuta changan silai man chu 9mm semi-automatic pistol ni tianan sei chuan Sergeant Mayoyo chuan a serial number a han zot ngal thuaya chuta tang chuan semia ina tanga silai bozinga mi ngei khani tian sheleta ti chuan Arizona State a chuan naral thuam nena in rok midang kutlak le kidnap thu boy te siam sakanita ma se rinain court ala zam lo khop mai judge ne na chuan iduang takana khan minan shemte kum khat chungin ka tlan chuak le thowang atiham hammaya judge po chuan chuti na chuti deuh nge ni alaka azangai na lan tir du ta big lova dam chung veili tang turin a shemta ani tol tha case chungchang ama chui mek tu Stockton police te point a harasa California State lama phur chuati lampang chun ngai to zui talova dam chung tang tur tho ni bokatin Arizona tan na tang chuan shroi chuan tum boi du talem lo ani ole khati zong khatun chum Geronimo channel a crime video kan ti chho thei chu alo ni le ta han ti thut maila a ho duam mange ala to preng reng lo nia kan la ti don chawani lo zam reng su mel thabiang no suk ho meni som pani kumsan za ko som ko pani ania tlaidar lin chiar huna chuan tang veng tu te chuan dan pa nga in zel tang ho pin dan sang chu anan en dik kwal lea ma se tang number pariat panga pariat pakwa pasari chu apin dana chuan alo ve ta hau lo mai chu mi chu tu dang ni lovin deni re horning nge mai khania ain soyang in thakot nuwa atlan chuak le ta ani zel thu nei tu te chuan rang takin zela tanga lu le chua shiman khap ngal veka mitang te po tu man pin dana tanga chua phalani lo tanin hung chunga lo lom takin tin anan zong ngal thuaya ma se denia melre reng mu turom lo police te chuan rang takin an mi le sa te anin ko khom ngala Florence Copy Arizona State Prison kota chuan dam chung veili tang turati korta po katlan chuak le thowang tingat asoyang nge tlan chuak ta ral thom nena Bangkok to
tual that ton ni nge hriat bawk chu a thlen hlat hma man le ngei tumin rawan rel tarum rum mai an man le lo ni na chuan a poidana thua ni don baka a tlom thlak turu tara dona ama mai ni lo mi puilamin engangin ngen ngayang ti ter ruaum tel lo theilowa thu thar the dar tulamin eng tin ngen reportang ti lam phei chu ngai to ngam po ni lo chu mol phona pumpel tur chuan police mi le sa an ui fing tenen lam tu ma banglovin an cheta so maya tadin bul nai vela changa dap chanin chanim ngai el tiang tak mevin anan dap ngal chara ma se atlan bona la reilo telul nen awang rem khop mai chuti lai mekin zel chunga po mai wang lo zetin an mitang tlan chua thei dan chu an lo in chui ve mek boka a thok tu ngei pon bang thei big lo aru ka lo puidu to kanom thei ti shein an dop chuak veka tin thiam na le man ruwa po nei changkang jok FBI te po an pun ta hial bok ani deni chu an tani na ro po ven him na khau zual lai big nian ngai central unit anga tanda chuti chung po a chuak thei chu amak ti lo rual ani lo lei veremo banglon liam na nu mai mo eng ma mu turom lova kong khar le gate puya chang nge na chuak tia chiang ta viau mai soita kang khan tang eng mazat baka thok tu te po uluk takin thuan in zot fia ngala zel chung an mununun bereng tik nge ti te enge ti te anan chuya ama sabera chuan ama tan na pindana chua san thei dan chu ti chian photangai ani dan naranin zel tang te an pindana anin khungut ngutareng biglova an mi zile an khe sang zelin tanina ti tur sang siam sak ve thinan nia chauka te thom na suwa te chu tiang chuan na sang an thok thin chumini chuan denia po chu muntify tur ti nia chunga ti fai zinga chuan zel dam doin potela film vela kan mu thinang devin dam doina na thok daktoremo naraste mo uniform spare chu ru chuakanga ti chuan chumi chu hain thok tuangin confidevina chuak ve tamaya ni an ring taber ani police te chuan den ni chu a chanchin te anan bi chiang ngala khoya nge atan tlan chiat le biru krem chang berang ti te khoya nge thien le chung khata nei nai viber ti te anan en nal thuaya alandara chuan California lama a chung khate an tamna berlam pana a kalarinom bera tin anman na mun Winslow Arizona dan kengko tu tewawa a chuale tur thule ala chet le tur thulo soito da mun ngeya khan athil lo soito ti puitling turina kalle sakte poni thei antibok FBI lam po chuan an na chu hau tak zia shein tang tlan chuak zon naron cheve tur chuan Phoenix Field Officer Toklai Special Agent Kit Tolhar sa chu an cha belle ta top maya anti mai lo viau ani alandanin deni hi phubalak ching tak mi ni mela ama aina lu chila lo rok to semi chu police ne na report wangin zela changa ron chole nuwa thatle ngata arwang chan somin luya pai mia toa Winslow khopuya bank roka wangin mananilea atlan chole tur thu soilok nuwa atlan chuak tangeya Winslow khopuya a bank roka khanlet lenga police station tir tu clerk khawa khoile mayang ti te po hlawama tin chu mai ni lovin ama man tu police tan ngei po den ve thei tho boka zalena omreng chu eng ti kong zong poina himlo ani top mai tin churin dan chu Quantico Virginia misual teru ruput mangzir tu FBI Behavioral Science Unit lam ngai dan polo ni ve chi boka chu wang chuan deni chu poidang khoile ma man ngai ani top mai ani ti chuan le vani thak takin atlan chuat tangani thumna mason na dom takan nei ve ta lau mai Pinal County Police chuan huam chunga huan thlam pakhata tangin report an dongnol maya chu deni tlan chuana tani na tanga khutlang lam mel som panga vela hla ani thlam chu ni na in ranch lian takania inang maya en kolle thil hlu le poimo tak opna nia chu ranch nei tu pa chuan athlam chu rokani thu soin bungrua po bo nual nin asoya bungro bo zinga chuan thom no enga mazate
en len na baka silai le amu enga mazat potel ni na soitlat maya chu thun an she chuan nu chhidre chuan den ni lo misual dang ni thein an shelo alo soitong ngei khan phuba la tur chuin buat sai mekanga ral thom le ahman roma mo turte po ache khol mek ninan ngaya chu tale an rin angein chu thlama fingerprint pakharan mu chu anan endika chu ta tang chuan thlam rok tu chu an tang tlan chhuak zon lai deni horning angei chu ni tian fin fia zuita ani an man na mun winslow kha atan na mun florence atanga mar thlang lama omania chu tia khothlang lama pan ni an shet taka pheichuan an man na mun chu phuba la turina panani rin na an nei lian le zuala tin ral thuam po kol nge tian chiang ta viau bok nu chhidre chuan chanchin bumi te komin mi pui hne na an shet om chin ne tangkai tur chin te an shilfia denia thalak po tlang zarin alo muanom phot chuan rang taka thunei tu de shet tir ngal turin an nge na tin mani thuam man tumalo hnai vengot lo turin uluk takin an cha bok ani chute official taka nu chidu ten van tlang puina anan ngen taka chuan mi pui ngai ven po a hlo zwal ta hlea tang tlan chuak ral thuam keng mi hlom takom ti thom chuan mi pui ti thlabara enge mokong tala atang kai takin tia chanchin ron soyan tam mia viau ani chung zinga pakhat chuan nu chidu de benga verzwala chu chanchin ron report tu de chu atlan chuan atan in atanga marlam mel za somsari vela hla lek mormon kamara mariak ten nia anni chuan silaya vauchungin deni chuan eitur map le bungro engenga molak saknin an soya deni chuan ram vale sangaman tivel chu hne so hle ti nu chhidre chuan an shesa ain dap khom dana chuan dam kho chhuat tum shim lamai main phubala turein buat sai chawanga an ngai zel to ani chu thuan hriat vele chuan an hmuna hmun ni soilama chuan investigator chu an ving phei ve ngala a hnu chu chui zelin chulai vela in le thlamang chi te mihring han tombo theinang ang chu an han dap chhota ui fing le man ro thatak tak nena chen ni boka a chet na po an hriat bel zel in enga mazat aroka bungro por chuak nem to hlea ma se chu ti chung chuan an thlen ve main aloin sa seng man tlat zel chute enga machen anin nu chuan tu de chuan hlau thon ruk lian tak men nei ta denia chuan Grand Canyon National Park a hnai tel tian hria chulai hmuna thlen man chuan thil boi thlak le hlom taka thleng thei don tlat chulai ram chu kem sang a bial vel lai ania ruam thuk tak te tlang char le hnim buk te puk te reuh te mihring han tombo mai theinang chi te atam em maya tin chu ayala poi tur chu chulai hmun tlo tur chuan khovel hmun sang atangin khwalzin amma taman kal khom rui renga nipuyan chuang kai trep to le ngala khwalzin tam wangla en thleng chho trep ti na nia an misual mek chuan chulai hmun chu thleng ve manani chuan khwalzin zong chu din hmun hlom takan ding thei don tlat maya chu de chuan nu chui du terul ruat ti man moet et to mai ni turan thlen chin poi ram noi thing bit tak tlang chengker le cheng che tak lungpui noi puk tam tak nen biruk na tara thafashan mai hi ni vek to a hau tak dan chu na mai lo tak hi ni ringot to mai juni thum san za ko som ko pahnia chuan deni an zon mek na mun kokoni no county chunga National Forest Service officer pakhat chuan ram riak mi te rian na mun sang te tlo kwala chutia thil dang ngai to lem lova kal lai chuan a hmalo ka deni chu aron chuak hlol maya ma se enga ti mai naram noya chuan pilbo le ngal vata forest officer chuan mani maya han chu thil ti chia ngai lova mun puilam hriat tirin a then te lo thlen hunalo ngak ta ani ma se puitu turan lo thlen ve mek chuan an misual pa chu alo bo le dai to abul naya biru nge ala theyang bera kalta ti po shet phakani le tolo ni som vela veilea juni som pakata in rock report an dong le ta denia tan na khwa Florence le akal tumna nian hriat Winslow in kar kongchan ve vel tak
pain khua in pakhat rokania misual chuan silai le amui nga mazat arulea tun chum chu motora rutel tabok tin le khalo nutsia in bungrua te wang hian kalome deni re tin alo zia kul mai athil ti dan chang chuan ain la hero chho tran hle nin alanga ache dan chu lo ngai sang to kanom palmayang ti te po hlo thonom chan ta deuh tlat maya a hlom zia mu main an lo murabin hud veringotang ti ten hlau ve ani chu pa chu phubalak nana mi thata a hnuwa chandar veka paitu silai nena bankrok court ma ngei atlan chuale tur thu soya ama vautu te vauzui tu ni ti theingil chinilo tuna pheichon motor nei tole ngala atlan kol zung zung thei tonga man ruale silai la tla cham to der mai silova a hlom dan a danger lirias viauto ani chuminu chuan ni som chung vel chu chanchin thar dang lam eng maum zui talova ma se jun ni som ni pakata mason na alom vele talau mai police pakatin a motor ruk chu aruk na khwa changmel somnga vela hla lo mufu hla maya zui ngalin akhal tu po de ni nge ni ti asha theita mun puilam be pop ngalin chanchin han report ngal zunga ma se midangan thlen bel ve main de ni chu akar tang chu na tlan chuaga abularam noya chu na lo pilbo le mandai to a police te chu an tlai chele ta der mai akal tumna nian rin winslow khwa chu la pan zel ni na langa anril ru pan mo zek to chu khwa chu pan lovin Grand Canyon National Park a chu na lutang ti mol mai chu an ril ru kaplian to a chulai mun tlo tu khol zin la chu ani telin an pung chotial tial mai boxi chu wang chuan malak ol sam theinan Grand Canyon National Park huam chunga ngei chuan Field Command Center an din ta top mai ni chu tenga malak nan kalpui vung cholai ta chuan jun som ni pathuma thu tharan shele ta nu pa pakhat hian deni chuan mu thun ron report velea chungmi te chuan an kar an lu don lai takin deni chu ron lang thuta silai tin chungin avau bet zui ta nin anin soya akar chunga lu tirin hotel pakhata pan puya avau betin room pakhata asheng ta nin anin soya ni chutia shen lai chuan an hlau thong lea min kap thut du mai om mange ti turnung changa pudeu reng nin an soya hotela nom lai chuan ama lo tu te hriat turin a o recorda a hnu chui man la na zong chu ti top ngal turin hnu chui tu te chu a hriat tira tin au nau pa pakhat zel tang mek chu chho tur le tuna a hren mek te thleng na tur hian midang nau pang tel ngein kitna patum thu te chu mitlan na tur chuan dollar mak ta duai khata phut thu te a soibok ani chumi te nu painan soizel dan chuan atuka deni chuan a hroi chhuak lea dor pakhata aram riana bungrua engenga mabaka thomna thar te lei boka amai ro chu te an tlan chuak lai chu police officer pakhat chuan alo mufu ta hlau maya chu vele deni chuan a motor khaltu an nu zok chu tlan chak turin a han tia tlem an mani tu chu an tlan pel thui de nu chuan ding turin ati thuta rang taka zuang chuakin abibo le ta ani khati anin nalama khan silai met puak nge police hial po kap du toni chuan akoto pa atang tak meu toni mela a thlapangin a hlau thong to hlenin nu chui du chuan an ngai chuti rualin a bedun na chu adiklo zonga tho vai chuan poisak nei lo na thlenanga a ayara thlak zokida chele mayang ti po hlawm takania tin anu pakit nepte nena chuan nungdama in man tira tummia lo thute FBI le police te baka Valley National Bank na toktela ka chuan phubalak nge tum thute polo sei chhuak ni ome chu wang chuan nu chui tu repo chuan tong pong chak ringot chu thil poizok thlen pal theni ti hrein man mo taxi film khur taxi nan zui ta zela tin anu pakit nepte nena chang chuan dora akal pui truma thom na thar le te chu engang nge ti tenan zot lea chumi nu chuan atlan chiat naram hnoilama bok chuan film khur takin an lu chil le ta ani an hlau thona ngein
Grand Canyon National Park chunga chuan in kulta tia chiang tatlat maya in biruk siak la chu lo thiam phian aniang anu ma chui hlei theilo hian are mak zele ngala wi fing teme point an nim chuak thei tlat thin lo naupang tel nge in nu padang kitne patum tian shato boka alo kitnep man tak takani phei chuan malak har sa sot don tia chiang reng maya naupang tel toi chuan thil ti har sa le zualin a hlau thonom le zual tlat to thina chuwang chuan FBI te chuan mission be te chan chuan lama thiam na sang jok nei hostage rescue team te an pun chhong vele ta top mai ani ti chuan rescue team te chuan thei top chuin man la ve ngala an mu nun na ber changa chanin a che vel chu anan dap chho vele ta chara puktam takan lu chua kham kar mun khokrok tak taka po shruya wai thlain an en fia zel boka tin chunglama helicopter in lo thli thlai vereng boka ma se aram leilung rual rem lo lutuk chuta zau turu boxinen zon mu har rem khop mai tin khwalzin mi te ta na him lo ti chian ta ka wangin Grand Canyon National Park po chu to theilovin an khar ta hiala chu tianga misual hlo wanga park an khar chu National Park a puan ani nukum sumsari pathum chunga an voi khat ton na le tun thlengin a voi khat na ala ni nge chu malala chuan poimo na pani aneya pakhat na chuan khwalzin mi te himna tur ani phota midangan lu belzel chuan ven turan ti tama poi khoina poi le boi thlak zo ka thlen pha thei pani na chuan lu bel turan danganga arang theng berin pak chunga om zong an chhuat tir bokanga chumi pa chuan de nia po chu chhualo tum ve pal theya chuwang chuan aron chuak zong chu uluk takin an lo chekanga chuta rang chuan man chhuat theina chan so man ring dewa tinaron chuak ve talo ni poin hlau thong lo devin pak chunga chuan zong theyanga midang ne na shet pol tura don lo wangin malak ol sam dona tin lut le chuak anom lo chuan atan po mamo lama lu le chua har sa sot bokanga chu tianga an hual chep theini phot chuan ol sam takaman chua the anin be se ani chu thutlu na poimo tak chu an bo zui ngala Grand Canyon National Park om zong chu chuak vek tura tian nia a chuaka zong a roadblock siamin aron chuaka piang chu an lo en dik ta chara ma se chu misual biruk thiama sap verapana chu a finan chelle tatlap lo mai July ni lia pak chunga tangaron chuak tur British khwalzin du pani deni chuan silaya tin chungin avau beta an kar nung sita chuan revolver an nunga tin chungin a thuluta a silai ken chulang thelo turin thiam takin a khu tlat boka ti chuan midangang bokin police te chuan an motor chu an lo check tangeya chung nu pani de tan chuan oya in mi so zong khai kan phur reng alom ti ngam chi ni tolo denian amma lo shil tongin an mani zinga mi angin an soita alo check tu police chuan alo chhuwa tir pal ta hlau mai hetila hian deni asak face le apian zia danglam na sato hlea athalakan nei vetenen chuan in persan tak hi ni toa ari na tlak niam na sato baka asam te po ati buang theng to boka asa sa tan lo chuan khwalzin satli mo lo ti mai po chu thil om takani na chenom vetlap ani chutia police te duty na munan pel nu chuan chimlam pana chak taka tlan turin atia mel somruk velzet a hla Williams khoram chinan thlen chuan ding turin atia an bularam noya chuan meiche pani te chu hruizen keng chungin akhal lut tarup mai anni pani chuan thingei tura anin ngai toa ma se deni chuan thingkunga tron betin an kar chuan atlan bo ta zok hlau maya ti chuan atlan liam vele tal chhuat tumin anan be ta tlawa enge mo chen nuwa eng tin mo an tal chuak thei ta hlau maya ti chuan anum na chang nai berdor pakhata tlan lutin police an hriat tir ta ani police te po rang takin an ron thleng phei ve ngala denian a mera ti danglam dante asamronga thlak ti te baka atlan chiat na kar chungchang te chu chip chiar takin an hre theita ti chuan chu information tharlam ber chu
chulai vela police le ven him na thok tu te zong nena an thon dar tangal ani ahnu loka Arizona Department of Safety thok police pakhat Steven Costello chu kongsira police car chunga thutlain motor pakhat hian chak takin aron tlan pel fuwa maya rang taka tho chuak ngalin a number plate chu a han en ngala a hmaloka report alo don to deni car ruk ngei mai khani tia sheta chu vele asada muam lai pain a han ngala enge mochena nuwa thil puak choi ri hi ria pusteven chuan a motora chiang lowa ome moti man zoka ma se chu tiang lama lo nio zong lo a misual pa chuan aron kap chek mai hi lo nia chuta aze chuan basangam chi ni lo tia she thiam veta a thil ton mek chu mun puilama report ngala ti chuan nai ngam chi si lo ma se hlat phal box silovin a nok sak lo tur tok velin azui ta charingot mai ni chuti nge mo chen anin nu chuan thing bit na mun deuh hian thlenga misual pa chu chulai kong sira chura ding thuta adan pa nga in abularam noilam bok chu apan le ta police pa po chu a motor ti dingin silai ne na ron chuak ve ngala ding tura au tuar chungin a silai chu a han met puak ve ngala ma se anin kar lo hlat deuh baka man mo ka pania a kap fu tlat lo chuti lai chuan mun puilam chuan a ma lo zui lo turin thun ron pe zui ngal boka ti chuan a then da ron thlen hun lo ngak le ta ani midang ron thlen bel nu chuan a che vel chu anan dap le ngal chara ma se denia chu mu tu rengom le to lo thiang angin a nu chu an chui zui zela ako to pa chan to wangin film khurangai hle tian hailo van nei thak deuh main chumi zandar som vela chuan phone call poimo em an dong le tanol mai an munun berna chang mail kole chan ve zetala o khri copy dai fem cheng nu pa pakhatin deni chu an mu thun ron report le talau maya engtin nge chulai ram cheng chher du paltangin chung chen alo thlen man ti mai turani lelama chuan ama po ha tong khong thokat chu niang aron report tu de soidanin an huana pai pa tuilo in khol maya atak sapum pui chu thanena bual hu vek to a mela po a chaw ti hai rual anilo a oloi vek to chung mi te hena chuan ram wa kongbo angin aloin soya ma sen nu zok chuan a mela lo shet to wangin police aron shet tirta ani nu chhidre chuan chulai bul hnai vela chuan ngor lutuk tak main an han dap le ta ti chuan le anui fing shoi chuan ari ma sha thei ta hlau mai a nu chu chui zui zelin zingdar ni vela chuan an ui shoi bloodhound ui pui fing judi an ti chuan an pia deuh tlang panga khothlir na tura le ka pian siam chu angur ta cher maya police parukin chulam chu an pan phei ta ngala ti chuan ngai te at noya chuan den ni ngei chu pistol khaw saking in an va muta ani chomu ma leilo le mut that lo nen a chaw tong khong ve to niang asilai po chu boi to lovin thate te in ein man tir ve ta top maya aman tu te nena chuan tuin tur chia dil ni som nga pali chung zet anin chuya mel za chuang fe anin kwala ari na tam tak hlovin a mel po che bor lok em boka thate te in zel cho te lo bar le se a thau mum kung to zok mai thea ate fu lem lo khop mai chiat bel baka kumruk dang tan bel chi a hlo chuak ta ani zelaman thon lu le nu po chuan ala chong por khop maya atlan chhuadan le nu chui tu te na in dan vel chu nuam ti zia soi hama an man le ta po chu tlom na nilovin chona ni kala tlan chuak leang ala ti cher maya azam lo hai khop mai ma se a beseng chuan thila kal ta hau lo mai le Geronimo investigator de chui lai case beraka nu chui tu de khan an lo la thei ngil chai lo maya
ama atual tha case ni nge an hriat Stockton khua semi mekalowa thi thuaro rel sakturin California lama phur phen ron deal tarup maya tichuan ti felngai te ti felani hnuwa case serious zok tual thale ruang chandar case ma chon turin an transfer talong long mai ni achung thu chu meni sompani kumsang zakwa somkwa palia rel ani leta prosecutor chuan detective te thil mu chuale evidence manga an fin fi na te tangin thil thlendan kim chang chu heti hian an khai khom theita ani deni chuan semi chu kumsang zakwa somkwa September thakha narok tuminalu chila ama rok tumin thu boy siam lo turin lo vautoa ma se thu oi lo wangin alaka thinur hlea tichuan semi chu phuar betin a rifle tan toy .22 caliber mangei chuan a kap hlumta ataksa chu bathroom a bol kuanga chandara a then plastic bag a khungin a then puanin tuama tichuan burns katluya khana pai ta ni tin statement fia 5 fek fokan ron chop chuak ta ani tichuan evidence sang te thira thu shatu sang te kon nin nuwa July sompanga kumsan zakwa somkwa pali khan deni re horning achu thiam lo chan tir ni le ta tun chum chu a shem na po anata chal mai thi tura achung thu rel ani ta ani deni hian court thutluk na hi affair lo tin in kin thatle dil na voinga maza ta thelu ta tin kan she tongin court in thi tura an chung thu rel sakhian ti hlum ngal tur tina ni kherlova a case zirin ngai to thatle dil na hunte anin pele china deni a po hian voinga mazat epile thelu de vele ani tin kumsang ni paru khan California state chuan ti hlum tur ti zong chu ti hlum ri lo tur ti thu chua siam hlau le ngala chu wang chuan kan deni boy a poi voin thlengin San Quentin prisoner ala tang tarenga tin khovel lo changkang zela in ti hluma in ain siam thazonga thil kalpui ni ta zel boka chu wang chuan ti hlumani lowari nom zok ma to me chu ti rol chuan a chua le ro chu arinom talo hlea atlan chhuak le te ni ngot lo chuan khati zong kha tun tum jero ni mo channel a crime video kan ti chua thei chu alo ni le ta ngai no min lo ti le ngei kan be sei in the vine tuk chua nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule